ngai thatu te chebei le vek ole ton chuma kan case thler ho tur hi chu crime chanchin pa ngai ang mai kha ani lawa he chanchin hi chuan India ram chunga me chetam takte an thutluk na film khoranga izia alan tir hiala abik takin he khesa innam hnoite phei hi chu theinghil le ni aom to don lawa ashe tu piang thinlonga alian em bok ani tuntuma kan soi tur thil thlen na mun hi India rama state lian le ro pui tak Gujarat state a khopui pakhat surata ni in he khopuya bardoli area anti maya chawmi pakhat kum somruk mi Jayan bhayan ti chu oma chung ko hlim tak ni in fanu pahni tanu ile resmi te nei in an chung kwa hi mi te ngai san le da san tak an ni a chan po an chung kwa hian kalphung mumal tak ni in an khomi puite chuan an da sang fal na la chu ba ka an chung kwa chuan tlak cham po an nei lo sum le pai lam chu an tla cham lovin an duang ang chu an nei vek ti ela asol om love ti chuan pu Jayan ti ba yele an Nupui thita chuan thil du le tum lian tak nein chu an fanu ten zerna thaber nei thei se ti chu ni chu tiang chuan an fanu te pahni tanu ile resmi te chuan hlotlina changse chumi hnuwa khotla nga po an tangkai theidan berin chuak thei se ti chu an be se na lian tak ani bera chu mai ba ka fapa ero nei lo ma se chu chuan Jayan ti ba yare ro chu ati hnual ei lawa an fanu te chu fapa te an hmangi angmaya hmangai ve thobin chutian chuan nu tel lawa an om hnu poin Jayan ti ba ya chuan a fanu te chu a en kol thale maya chutianga a en kol that mai ba ka chuan an mania thutluk na an siam theinan zalen na po apizau hle bok ani mahse he a zalen na pe kang hian thil a chin fil vek lo dan a hria chhaudon tatlat mai Jayan ti ba ya fanu upazok tanu e chu minol poi anga khosa mi hau tak lo le phili boilo ani na chu mi ti hria dan po ani mania ompoi ti lo chi le binzai dam tak ani boka mahse anaw resmi ero chu azia dang zar mai ani anglo tak hian a harwang tha in tha ani hle maya kumsom ni pathum mi chawni mahse a harwang tha in mani to ka changka na war ve tak ani boka chu mai ani lo mitam tak ti dan ang ni lovin tun lai thei ang bera khosak adu ba ka man laya an thil lo ti dan chuan aril ro a min ve lo topa resmi ngai dan chu a holam viau mai chu tiang chuan resmi chuan anun dan chu a hadam thei ang bera ni tura du in khowela chuan voi khat chau kan dam do na wangin a hlim thei ang bera om chu adu pasal nei chung changa po angai to lo tun ma anu le pa ti dan phe chu angai dan ani lo hial zoka ti chuan resmi hian achung de ngai dan po la lem lovin khowel ve takin ngai zong po anei ta hiala he angai zong hi chirak patilani in kumlama po ala upawak lawa ani nen hian in nei lem lawa fa te nein chu an fa chu kum thum lai ani to ba ka tuna hian resmi hian naute thalimi vel apai mek bok ani ti chuan resmi le chirak ate panhe chuan in nei po ni lem lovin Nupui pasal angin an khosa duna amai ro chu India mi ti dana chuan moi lem lo ma se tha an ti dan ani ve tlat mai an hlim dun boka chu an ngai pui mo ber kha ani renga ma se he an hlim na hian top chin anei don ani ti reng an thesi lo November ni som panga kum sang ni som ni ani hemini hi Diwali ni atanga ni ni na ni in mitin mai chu an hlim emema hal poli hal moite thilpek an war hun lai ni mitin chu an hlim ati theome ti chuan Jayan ti ba te chung kwa po chung ko dang ang thobin an hlimin no man ti tlang hle maya chu an hun hlim taka chuan an fanole ako pui chara ka chu an bula on ve se an ti awangin resmi chu apa chuan kol watum ta mahse amani lovin abial pa chara ka chuan phone chu alo latlat mai ani chuan resmi chu ain bol mek thuin alo changa chuta Jayan ti ba ya chuan a fanu chu angai bok nen biaklan chu anga khlel ema mahse ari tak deu ema wangin chira ka hne na chuan Diwali chu mangtura somin chung ko anga hlim taka anom khom hun anga hlel thute a shilta bok ani he thu a hriat no hian chira ka pu in lo pum ve main an pahni chuan in pui lam an ron pan tur thu nen a thla thlap boka amai ro chu darkar tam fe aliam hnuwa po Jayan ti ba te chung kwa chuan an fanu hmel reng chu an mu thei lo tlat mai
chira kanen khan local tura lo hisabin eitur tui hnai tak tak an lo bua seina sa hle a amai ro chu khwa atlai tel tel hnu chuan an hma hlelna po chuan ngei tuana lam kok zok tama in zan alo ni thleng chuan resmi emo chira ka hmel emo chu an hmu tareng reng lawa chutakara phone call emo message nu chhiala om der silo chumi wang chuan jayanti ba ya phei chu amang ang to in a fanole chira ka ti chuan to swalte an to kanianga te atiril renga chutiang chuan an ril ru chu a ha in an hman le hman lo thotila an ron shil an lo in jing be kha ani a mahse phone call la chu an la thei to der silo zan alo ni le mi phei chuan jayanti ba ya chuan a fanole a thian pa te chu a ngai to ta hle maya an pahni chuan a chang le han call le china mahse voi tam an call poin omze anei thei meu lo chunga wang chuan jayanti ba ya chu aril ru a ha to tak zet ani ber amai ro chu chutia ngai to le ril ro boi taka anom lai tak chuan chira ka chuan ron phone thutin hetia aron bia khian jayanti ba ya chuan chira ka o atang chuan thil fel lo om tlata hriatna anei ta a chuta chira ka chuan an kal theilo chan chu soin an fa po pa zok kha adam lo wanga ron kal theilo an ni thu aron shilta a amai ro chu jayanti ba ya chuan atupa chu tianga dam lawa om chu a khongai hle na in chira ka o a hriata thil fel lo nia a hriat kha ala re thei ho lo chira ka hne na chuan an fa pa chu doctor hne na kalpui wa turin thuron alo pe nge nge ani mahse chira kan a chana chuan jayanti ba ya chu alung oi theilo chira ka chuan alaka chuan zet nei nia hriat na ani tlat maya athu sei chu thil dik tak po ni in a shilo hial mai ti chuan aril ruwa thil tam tak alo lu ta song songa a fanu angai to na chu chung zinga chuan alian ber ome a fanu angai to na awang chuan chumi zan bok chuan mot po mu theilawin a ching lo ta pa ti chuan atu khwa lo warin jayanti ba ya chuan biak chu a han tum le ngal zata chuta po chuan resmi le chira ka chu han call mahse switch off anti tlat mai si jayanti ba ya chuan mak ati hle maya a chan chu a fanu hian chung ka member ti atanga call chu ala lo ngai lawa chu ba ka chira ka nen hian hun engma chen lo khosa to mahse anu le pa ti le achung te hi angai thangai me lo kha ni a hetia biak theilawa a omei chu apa ngai a tha thei mo lo ani resmi chuan apa ti chu call ani lem lo po in message talin ni khata voi ni tal chu a bichin kha ani a mahse are ta phung phung mai si a pasal fanau tinen khoya emo an kalanga an boy nyang ti te an ngei to na chuan an omli ren ro na mahse chu po chuan an ril ro chu a min thei cha se lo engwangin nge an fano chuan aron biak po lo ti chu an ngei to na sa hle ani ti chuan november ni som paruk ron in her chwakin hemini hian jayanti ba ya chuan a fano om dan chu makati ema wangin an chena chuan wa mo to min atupa po hroi ve boka mahse resmi chena an wa thlen chuan resmi mail emo chira ka mail chu mo tur lo om reng reng lo ina chuan an om pui nu la le an fa pa kum thum mi lek chu lo omin an ni hne na resmi ti omna an han zo chuan an om pui nu chuan an ni pahni chu khoya emo an kal thuin alo chang ta a ti chuan thu ti anin shel hnu chuan jayanti ba ya chuan atupa chu hruai zelin anin lam chu apan le ta a hemi ma hian an om pui nu mai ba ka an thenom te po thu te a zot fi a mahse athil sha chuan aril ru amin thei tlat lo jayanti bayan makati em mai chu resmi le chira ka ti khan anin chu chho sanin an kalna po kha an sui lo kha ni a mahse an fa pa kumla no pang tak chu engwangin nge an kal san go tang ti chu ani tlat mai chu ba ka resmi mi se a han ngai to a hetianga a fa pa han kal san mai che ni in a she der se lo he mai ba ka jayanti bayan makati em chu engwangin nge hun rei lo te kal chok to chuan an mobile phone chu an silent ngo tang ti chu ni in jayanti bhaya chuan mak atir hle maya hei wang hian ama a malak chu tumbe ta hme in a theidan da na a chui ve chuan thil engemaw hriat bel anei thei a ring tlata chuta a chui zel na a hriat dan chuan resmi le chira ka te thian le an chung ti dang te chu thu ti zot fe in chuta a han zon chuan chira ka chu hmundanga akal lo ti a hre chhuak ta a chung te hnai vai bula chuan alo om reng mai ti chuan ami bo ber chu pakhat chau jayanti ba ya fanu du tak resmi chu alo ni ta a
chutianga chiraka achungti bula alo omrengani ti asia chuan jayanti baya chuan bapan ngalin chiraka hnena chuan afanu omna chu a hanzota a chutia a hanzo chuan chiraka chuan thuchiang nia lo deuh hian lo changin pangai takpo a chan du lo baka chiraka chuan resmi chu a thian ti tlo tura a kal thu alo soimaya hetia a soihnu hian jayanti baya chuan afanu kalna hmun le a thianu hming chu a hanzo tle a mahse chiraka chu azam ti a hriat hle thung chuta chuan lama thinjim eng phiarin resmi pa chu a hma chhon taringot maya mahse hetia a omdan hnai se sota tanga lo thlir tu jayanti baya tan chuan thil omdan chui thiam a olsom ta sot mai ti chuan jayanti baya chuan chiraka chu ringhel zwa sotin thil omdan vel adu to ka hriat nuwa jayanti baya chuan bardoli police station a chuan afanu bo report chu awa thlenta a hemi ni hi November ni som pariat ni in police station a chuan jayanti baya chuan afanu bo dan le a bona chungchanga a hriat ang te police chu a hrilh ngal veka heta police station a hian DSP hian lo omin ani hian resmi bona chungchang chu alo ngai sakhle maya chuba ka jayanti baya ti chungkwa hi an khwa chuan mi om thei tak an lo ni bok nen police officer lo om te chuan an nau te chu investigation mumal tak nei turin thuron an pe ngala amai ro chu resmi bona chungchang police tena an han chhuina sadon be le chuan boina alo om ta zel mai chuti rualin jayanti baya chuan afano chu police tan puin ne na zon hmu mai injingin police station lama chuan ho tulam dewina ma an lak dan turte an nau te hina chuan a han shila ti chuan police lam chuan ro hmanna nei thein heta an ro hmanna chu an mirin helber chu thu zo fi ani a mahse police lam chu thu an zo fiana a chana an lunga oi theilo tlat mai chiraka chuan resmi bona chungchanga chuan hriat mangpo anei lo thu te a soi hial ani oma mahse police lam chuan a thu soi chu an oi lo hle thung chu ba ka chiraka chuan thil thup anei ni in an hre thei maya chumi wang chuan chiraka chu a hun masalam te chui chiangin a chung te le a hmel hriat ang chu an chui chiang le ta ani amai ro chu police tena an thu hriat chu ala fam kim lo ema wangin chiraka chu an kaule a hemi chuma thu an zo fia hian chiraka chu azam tak zet ani ber a hlauti po a hriat thei hle boka ti chuan a topa chiraka chuan police ta hnena chuan in puan mai tha ni a hria in resmi bona chungchanga ai nam hnoi dan song chu police ta hnena chuan a soi ta veka chuta a in puan a hria te chuan rap thlak an ti tak zet ani ber atira kan soi ta kang khan resmi ti hi no pani lo ma se fa nein an kho sanwam phiana ma se hun in her nuwa lungai ni le lom lo ni chu aron in mung chho tan tatlat mai chutakara resmi bona phena chiraka inrol na le ache dan mak tak chu arap thlak zok hiala hetia ache dan le resmi atha dan hi tu pon sia se rap thlak an ti vek ome chiraka pa sure sa hi mi om thei takani a an kho a chuan leilet man tola oram zau tak nein hemi awang hian sure sa sum do na chu aro pui pha hle maya tin chiraka hi fapamal ni in hemi awang hian achung te hian an duat em ema chulawa chiraka hian apa chu lo nei lama chuan a chhun fu in nuama ti zong tak alo ni nen hemi awang hian lo nei lam azir chhun zom pha ta hial ani ome ti chuan azir zo hnu in anin lama chuan alo hota a hetia a ho hnu hian an chung kwa ina huan lo ram neya ei zonna an nei thin chu ron chhun zom ve zelin azir alo ni bok nen ma an son pha ta viawa ti chuan hetia ei zonna lama atluan tak no hian chiraka no le pa ti chuan ngai poimo tak pakhat nein chu chiraka no pui nei hun tur chu ni a chuta chiraka la in ei zonna lama abe sei ang alo thleng to bok nen pangai ve taka non aman theina ani be sein anu le pa ti le an chung ta thai bai chuan anu pui tur chu an zon sak le zela hun engema chen an son hno chuan balat kho a an do chu an hmu ta hlau mai heta achung ten anu pui tur an zon sakhi an chung te lave to taka tanga ni in chiraka po alomin a hlim hle maya chutian chuan achung te thil ro man chu a fu don ni a hria in a hlim em ema anu pui laka chuan fanu te nei in a fanu a pian che phe hi chuan chiraka chu
anuna chuan alom to tak zet ani ber mahse khwanu hian thil hi alo ro danglam thin khop maya kan be sei lo deuh deuh thil te hi alo thleng fo ani hi chutiang chuan chira kapo anon hluya mi pakhat aron lang hlul mai chu kan soilan tak resmi a classmate kha lo ni a heti la hian chira ka hian a hnakai hnoi lam boi puin khopui lam panin hetia akalna hian resmi chu a hmuhlul alo ni a classmate lui alo ni ba ka anin hri cheng bok nen an lo in hmel du tapat maya hetiang ril ro hi chira ka chawin alo pulem lo resmi pu in chutiang bok chuan ril ro alo pu ve reng mai in hri sa an lo ni bok nen reilo te chunga thil an han soi hnu po chuan anin po ngal em em a hun rei po ni lawa an pahnih chuan in kom ngai ngal em em in an pahnih chuan anin kar chu ain hong tar yaw maya abik in resmi phei chu boruak nei chi alo ni nen thil azang khai zonga la thin ani boka chu mai ni lo in nei na ti chu angai hawlamin ani chuan kumno pan chunga khovel chena hlim kha adu ber khani a heng angai dan te hi chira ka hnena chuan soivekin heng a hriat nu a phei chuan chira ka chu resmi laka chuan atlang nil sol hle maya ani na taka chuan ani po hian hlim na hi angai puimo in anuna hun hlim tak nei ve nge chu adu alo ni ti chuan atira thian thatak ni thin kha anin kara chuan hmangai na ron piang chhawin chutia anin hmangai ta ka chuan in thalhel deuh deuhin anin hmuta fowa chira ka chu khopoya chuan local fowin hetianga alo kala piang hian resmi nen chuan hun an hmandun sia ba ka an bazar don fo boka amai ro chu resmi hian chira ka hi nupui nei lai ani ti le fa ani ti hi a hre reng thung mahse hemi chung po hian a hmangai na chu azwal tel mai bok si asum le pai le a che dan vel angai tua chuan resmi hian a hma hun ti hlotlin thena na arin tlak donin a hritlat boka chutiang chuan a chungte phal lo chung chu chira ka nupui le fanei lai chu a kop tatlat mai chira ka chungte lam po hian he anin kop na hi an pompui lo bur boka mahse thu an han soi pui ma in resmi zok chu chira ka chena chuan apa in son fil der to alo ni ti chuan chira ka chu a chungte bula po a pasal anga angai thule hun rei lo te a ani nei tur tho te a hril boka chuti lain chira ka po chuan resmi tilawa om hre om na ati zia te soin a om the a in rin lo tho te a soi hial bok ani mahse chira ka chung te le an khwami te chuan anin lei chena chu an pompui ve ho lo thung khomi ti le chira ka nupui chuan resmi ne na anin chen lo chuan an kho atanga hno chhuwa te po an vo hiala amai ro chu an pahni in du na chu asan ema wangin an kho chu chhuasanin apartment pakhat an luata a ti chuan an om dona tanga komnga chu lovei ta derin resmi po anu alo ni ta a chira ka ne na anin kari ro kumaral zel no chuan chira ka ri lo chuan resmi chu alang lian thei tare re lo mai atira a hmangai na le adu em na tikha ral tial tialin a hmangai tak chu atan chuan boina thlen tu ani tran tatlat mai resmi in a fa pahni na tur a pailai phei chuan chira ka ril ro chu a boi ta hle a chutakara aril ro ha na tiswal turin anupui hlui le anu chuan resmi omna apartment chu bakal chilin chongka le ko thial te tho in resmi chu an ba beya hetianga thila thlen ta ka chuan resmi chu a hlau thong ta em ema an hnam dan angin chira ka nupui po alani big box si lo nen chira ka hnena chuan nupuya nei turin angin takngat ngata mahse chira kala chuan nupui tur anga ain na chu alo re tial tial to awangin an no pa chu anin ho phana satamai hetia anin ho fo ta ka chuan ko thial te po anin thlak ta zeu zewa atira resmi chuan non chu man mei tur ti te in le in nei chu in phwar na mai ni ti te a han ngai to chuan aring sol ti chu a chiang ta hle ani ti chuan diwali zan ani a resmi chuan ati thin dan pa nga in chira ka hnena chuan nupuya nei mai to turin anor le a zandanga chuan anin hau mai thinna in hemi tum hi chuan thil thleng chu a chhelamin a thleng le tatlat mai chutia resmi in anor ta ka chuan a thin rem lutuk in sum zo lo chuan resmi thalia upa na pai mek chu rek ta chemin a topa a rek hlum ta nge ani amai ro chu chira ka tan resmi ber chu bo to ma se boina dang anei bel tlat mai resmi ruang chu khoya nge ati ralang ti chu a boina ani le ta a
mahse hun engemaw chen a in ngei tuah hnuah ruah hmanna chu siam thei leh ta hlovin chuta a ngei tuahna chuan apu zon te chenna khua a tui pipeline an dahna tur khur thuk tak an leihna khur kha a hre chhuaka tichuan a haw leh hnu chuan resmi ruang chu besi da tuamin suitcase a dah hnuah an khua chu a pan leh ta a chuta chuan JCB driver pakhat chu bia in resmi ruang suitcase om chu an phum ta ani hemi hnu hian chiraka chuan nom lo na po om lem lovin an chung te na chuan a leng ta ham ham te na ni chu mahse vane thlak takin mithiam le hotu te chuan resmi ruang chu an hai chuak le veka hemi hnu hian forensic la mithiam te po in postmortem angei le ngei lote enin olok takin an tesa chuta chuan naute thalimi apai te chu chiang taka hmuin a thena chan po kha ngonga re hlum ngei alo ni boka ti chuan police tam chuan finfiana an nei thata bok nen chiraka chu manzuin ani rwal hian a thorwal pui JCB driver po chu an man ve ta tho boka hemi hnu hian ko chuan an chung tho chu rel sakin an pahnih hian thiam lo an chang ve ve bok ani ti chuan jela shom taka tang tura an chung tho rel sak ani ta a mahse police lam chuan chiraka hian ama chawa he poi hi a khoi chu laring phalovin puitu midang anei an laring chewa amai ro chu tungi ama puitu ti chu police tena an la chui chhun zom le zel tur chu alo ni le ta ani